Chibai ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu fakna thil tih theihna tih kan zir hovin kan ngaithla leh dawn a ni. A hmasain Samuela pakhatna bung 16 chang 23 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Tin, heti hi a ni a, Pathian tirh ramhuaiin Saula a man apiangin Davida chuan tingtang a la a, a tum thin a. Chutichuan Saula chu a lo harh a, a tha leh thin a. Tin, ramhuai chuan a chhuahsan thin a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. TV-ah fakna kan hmu thin a, fakna chuan a thil fak nihna leh thatna te, a tangkaina leh a pawimawhna te a rawn tarlang a. A awm tih pawh kan hriat miah loh thil tha tam tak TV kaltlangin kan lo hmuhin neih ve kan duh phah thin a. Mihringte thiamna hmanga siam an thil fakte chu media hmangin kan lo hmu a. Neih ve duhna chuan a neih dan kawng min zawn tir a, kan intuak thin a ni. Ringtuin tih tak takna nena Lalpa a fak hian a thlirtute nun a khawih thin a, an thlir vawng vawng thin a ni. Tum khat chu Zaipawlin Pathian fakna hla mawi tak an sa a, An zingah chuan mi ang zan lo mawi tea an tih hi a theih tawpin a lo zai ve a. Mi tam tak tan chuan nuihzat thlak a ni ang. Hmui phun lek a zai thin. Ka zai thiam lo ti deuh fo thin pa pakhat chuanin tih tak zeta mawi teana Pathian a fak a hmuh chuan a thinlung a khawih em em a. Mittui tla zawih zawihin a nun a ti keh hial a ni. Zaithiam intihsiakna The Voice 2014 ah khan Texas mi Craig Wayne Boyd kha a tel ve a, country music lam ngaina mi a ni a, Pathian fakna hla satu gospel artist, gospel singer kan tih ang chi hi a ni a. Preliminary round an tih inthlit fimna a rawn paltlang ve mial a. Inelna tak tak stage ah chuan a tla ta hlauh mai a ni. Amaherawh chu vanneihthlak takin judge zinga mi Nodop vocalist Wendy Stephanie khan a chhan hlauh mai a. A vanneia siamin knockout round a lut hram a ni. Mahse knockout round ah hian a tla leh ta tho a ni. A vannei kan ti dawn nge? A fakna hlasatu chu Lalpan a hum zel kan ti zawk dawn nge? Judge dang country singer ve tho Blake Shelton chuanin a rawn chhan leh ta hlauh mai a. Mipui vote hun a lo thleng a, mipui vote hmangin semi-final a thleng ta a. Tunlai khawvelah Pathian fakna hla in lawm a hlawh tawh lutuk lo va, love song leh hla hrang hrang hla tha tak tak te a rawn chhuak a. Chungte chuan ṭhangthar te beng a fah tawh zawk tih a mi tam takin an sawi lai chuan Gospel singer te tana chance awm tawh lo hiala an sawi lai chuan thil mak a rawn thleng ta tlat mai a ni. Tlak pawh huamin Lalpa fakna hla All Ragged Cross an tih a sawral tiang tlangah Cross hlun tak chu a ding tih hla kha a rawn sa leh ta a. Mak tak maiin thil ropui a thleng ta a ni. En diktute ngei pawhin Pathian an rawn fak ta a. Chu hla han sa chu nasa takin mipui an au va, a van ropui em? A duh chuan a link kan rawn dah anga description ah hian in lo en dawn nia. Harsa taka Lalpa fak hram hramtu chu Duh leh ka tlakpui mai ang tih rilru pu a Pathian fak chang changtu chu vawi hnih zet a tlak hnuah chhan chhuah niin a tawpah a fak Lalpan The Voice 2014 season-ah pakhatna a rawn nih tir ta a ni. A ropui khawp mai. Israel-te lal Saula pawh ramhuaiin nasa takin a tibuai thin a, lung ang maiin a thinlung a tisak thin a, mahse Davida'n tingtang a rawn la a. A han tum thuai a, chutianga a tumsak thin apiang chuan Saula chu a lo harh a, a tha leh mai thin a. Chutiang chuan Davida chuan tingtang hmang chuan Pathian fakna hla a han tum sak a, chu veleh Saula chu a lo harh leh thin a, a tawpah chuan ramhuai pawh chuan a chhuahsan thin a ni. Vawiin hi Pathian ni a ni a, tukin hi thawh rualin tum hmuk lo la, Mizote hi kan zing tho hmel hi a chhe em em a, a kan ngui bur a kan tum bur thin a ni. A tlangpuiin tukinah hian Pathian hla sain han zai rat rat teh, fakna in hlim sangin in i bul han tan la. I hun tawng harsatna leh natna hrang hranga i rilru dah lovin, fakna ah hian thil tih theihna a awm a ni tih hriain i mood chu nangmah leh nangmah ngei han in on la, Lalpa fakna in ni bul han tan teh le. Vawiin chu a va nuam leh dawn em ti chung zelin, fakna ah hian thil tih theihna a awm a ni tih hriain i aw mawi leh mawi loh, i zai thiam leh thiam loh ni lovin Lalpa chu han fak ngawt mai teh. Pathian kan fak a, kan han zai rat rat hian kan nun hi a harh seng seng a, kan nun hi min tihlim veng veng mai thin a ni. Pathian faknaah hian thil tih theihna a awm a, mi tam takin Pathian faknaah hian chakna an dawng thin a, thil tih theihna thuamin an awm a, an nun nasa takin tihharin a awm a. Thathona leh phurna te nguina aiah pekin an awm thin a ni. Lalpa fakna hian nasa takin thil a ti thei a, tukinah hian a zawng zawng kan sawi seng lo vang. Fakna hian thil tih theihna a nei a ni. A chhan chu a thua leh a faknaah hian Lalpa a cheng thin a. Chu i fakna au aw leh thinlungah chuan Lalpa'n thu a rawn sawi thei a ni. Fak hla hmangin mi tam takin Thlarauah chakna leh harhtharna an chang thin. Chuvangin, Pathian chu lo fak ve leh ngawt mai rawh le. Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Fakna hian thil tih theihna a keng thin a. A chhan chu faknaah hian i cheng thin a. I miten an fak che hian chutah chuan i lawm thin a. I che thin a ni. Lalpa, tukinah hian ka unaute hian an nunah harsatna tam tak, bawrhsawmna te, retheihna te, ah an nunah thil hrang hrang issue, problem an nei mai thei. Amaherawh chu nangmah fak thei turin an ka hawng la, an thinlung nangin buatsaih la. Fakna hian i cheng thin a, Lalpa, fakna hian thil tih theihna a keng thin a, mi tam tak nunah chu chu i thlen tir tawh. A ngaithlatute zingah pawh hian i thlen tir tawh nun neitu pawh an awm mai thei. Lalpa, khawngaih takin he ni min pek i malsawmna niah hian nangmah fak thei turin kan ka leh kan thinlung nangin min hawn sak ang che. I khawngaihna leh malsawmna Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm cheu sela, vawiin Pathian ni hlim takin in hmang theuh dawn nia, ni len nuam vek ule.